Mi tam tak chuan kan natna te, kan lungngaih te kan phur a, kan cho phah thin ni hian ka hria a. Hunautu Isaiah bung 53 chang liah chuan Lal Isua Krista khan ani chuan kan natna phurin kan lungngaih te pawh a phur ngei a tiin min lo phur sak a nih chu mawle. Kan natna a phur a, kan lungngaihna a phur bawk a nih chu. Awmzia chu i stress te, i anxiety te, i depression te, i panic attack te, tin i natna, i cancer te, i HIV te, aw i natna hrang hrang te kha a lo phur vek a nih chu. Chu chu lawm, keini chuan kan phur emaw kan te kan lo natpui a. Kan phur emaw kan te kan lo chauh pui a, Unaudu Lal Isua zawk khan a lo phur a ni tih hi hriat tir a vawn tha tak em. Chumi avang tak chuan mi tam tak chu kan na leh thin. Isua khan a phur a ni tih hi hria ila, a na ti lo a, kan natna te phurin a ti tlat mai a ni. Chuvang chuan Lal Isua hnenah chuan hlan ang u. Hei kan speaker hian thawkhat lai khanin mi pile tha lo te hi a phur sak thin a, a chhan chu a lo inhre lo a ni. Chumi avang tak chuanin kar khat chhung te khan a lo e thei lo thin a. Nimahsela inhriat chhuah tak chu Isuan a phur reng alawm a le, engati nge maw kei hian ka lo phur ang le tia Isuan hlana a dam daih mai a ni. Hallelujah Amen. Unautu nangmah ngei pawh hei hi nia Pathian thu ropui lutuk chu chanchin tha lawmawm em em chu maw chatuan nunna ringawt ni loin i natna ngei pawh kha Lal Isuan a lo phur sak che i chanchin lawmawm lutuk chu ni. Hei hi ni chanchin tha chu i natna te i lungngaihna te kha Lal Isuan a phur alawm hawh teh Lal Isuan hnenah hlan daih rawh. Chu chu hriat tir thin kan ngai. Philippi bungli chang rukah chuan ti hian min hrilh a, engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna chu Pathian hnenah hriat tir awm zawk rawh se. Chu i natna te i lungngaihna chu Isuan Hallelujah a phur a ni tih kha hriat tir rawh. Chumi i hriat tir ve leh chuan engthu nge rawn sawi? Tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh chuan in thinlung leh ngaihtuahna chu Krista Isua chuan a vensak ang chu tih a rawn ti chhunzawm nghal a ni chu. Hallelujah Amen. Unautu kan kan zakhua lohna chu ama chunga tla a, kan thlamuanna tura thununa chu a chunga tla a, a vuakna vual te chuan tidamin kan awm ta. I thlamuan theihna turin Hallelujah kan thlamuan theihna turin Lal Isua chuan a lo phur tawh a ni tih hi a tharin hriat tir la. Hallelujah Lalpa chu hlan rawh. Hallelujah Lal Isua chuan a lo phur tawh a ni tih chu hriat tir rawh. Rawmbunga changrukah pawh kan la chak loh lai khan a hun tein Krista chu misual te ai chuan a lo thi ta si. Ai a ni, ai a ni. Unadu Mathaia bungria chang 17 pawh khan maw Hallelujah Lal Isua khan ramhuai te hnawtchhuak a damlo tam tak nana tinreng a na te a ti dam a ti a, chumi zawh chiah lo thleng nghal chu Hallelujah ani chuan kan chak lohna te la a, kan kan na te phur a ti a, zawl nei Isaiah chuan a sawi chu a lo thlen theih nan a ti nghal a ni chu. Hallelujah Amen i chak lohna te Lal Isuan a lo la daih tawh a, i na te pawh hi Lal Isuan a lo phur daih tawh a, chuvang chuan hrilh rawh, hriat tir rawh, tah chuan zalenna a awm a ni. Lalpa ka lawm e, ka natna te i lo phur tawh avangin Lalpa ka lungaih te i lo phur tawh avangin lawmthu ka hrilh a che ti la, tah chuan hahdamna a awm a ni. Lalpan malsawm che rawh se.